Duati leh Duata te an inthen nia kan hriat chhan ber pakhat chu social media lamah, a bikin IG lamah an thlalak zawng zawng an pahnihin landunna an remove bakah an in follow lo tih vel kha nia. Chu mai ni lovin chu ai hmah a la ti chiangtu nia a kan rinna chhan leh mipui pawhin a an inthen ta nih hi mawle an tihna chhan point pakhat nia ka hriat chu Duati hianin a Thlalak post ah hian a caption siam ah hian ti hian a siam a some places are not for me a rawn ti a chuan broken heart khi lung ah love sign keh lai lam hi a rawn dah a khimi in a sawi awmzia chu some places are not for me a rawn tih chu hmun thenkhat hi chu kan tan alo ni lo nih hi tih kha a ni Mizoram a sawina a ni thei a tin Duata thinlung a sawina a ni thei bawk a ni. Khimi ni vang khian khitiang ang ah caption broken heart deuh mai caption thinlung khawih deuh mai ti mai tiang hei Min ti down au ka beidawng ta tiang deuh chi maw? Hetiang hmun hi chu kan tan a ni ve lo nih hi. Het hmun thenkhat hi chu kan tan a ruat a lo ni lo nih hi. Tiang lampang chian caption tak bawk si ah kha chuan inthen ngei nia hriat ang kha tam ta em em mai vawiin nilengin social media khawvelah sawi dak luai luai kan sawi dak ta luai luai nih chu. Amaherawhchu chu kan hriat turah chuan Duati leh Duata te hianin fans tam tak an nei ve a, inthen lo tura duhtu tam tak an nei dawn a ni. Chung mite chuan an han zel din chho a, tin thil thenkhat intihre tak tak a sawi te pawh an awm a, comment pakhat ah phei chuan ka video comment ah phei chuan hei ka hmu a, Isaka hi ISL player a ni a, tournament khelh a hun leh dawn tawh vangin phaiah a chhuk a ngai tawh si a, a club khelhna hotute lam pang ngenna avangin an video zawng zawng a delete a ni e, Margaret nen hianin an inthen lo aw an rawn ti ta a ni. Hei hi aah khawi atangin nge hemi source hi neih aw ka hre lo a comment tu hianin a chhan chu ISL lampangah hian an rules ah hianin chutianga social media an relationship tak lan phal lohna ang kha a awm lem lo va pu AI ah kan zawh hianin chutiang lampangah chu engmah a awm lem lo ve tih kha leh an khelna lai mek sawi chhiatna lampang ang hawi a kha phal loh zawk a nia ti mai teh ang chutiang a ni lem lo chuan anmahni personal thil tak lan kha chu chutianga khap a ni hran pah lo ve tih kha a awm bawk si a mahrawh chu Isaac a bik ah hi special takin Margaret a nen hianin engtin nge an pahnih kar hi chin buai anmahni ti buai thei a nia chuvang chuanin an lo khap sak nge kan hre lo va kha kha chu eng pawh nun ta se tichuanin helaiah hianin vawiin tlaiah khan Margaret khanin ka movie hi cinema ah an dah tawh e a rawn ti a. Chu chu hei a rawn post bawk a darkar hnih liam tak khan views pawh a tha viau mai a, chumi ni vang chuanin eh hei hi a movie promote nan hian hetiang boruak hian siam em mawni chu tih ngaihtuahna te pawh kha awm thei a ni, a chhan kha kan zawng ta luai luai mai a ni chu helai comment hre tak mai a rawn comment hi khawi tawng nge source a neih ka hre miah lo va, a source neih hi khawi emaw engtin nge khawi tawnga hriat nge tih te kha kan hre ta lem lo va, thil ni thei kha rawn sawi nge nia. Hei hi thu dik a nih chuanin an lo inren then lo chu ni reng ang a, mahse a makah chuanin ISL player ho danah hianin sawi tur ang hian relationship tak lan phal loh em em hi a awm lem lo niin kan lo hre bawk a ni. Tichuanin sawi tur ang khanin some places are not for me tih te pawh hi chutiang lo nih tak sia chuan an inthen a lo ngai leh ta si a, inkhel tur an lo chhuk a ngai leh tawh sia chuvang chuan aw khaih a. Ka van ngai dawn tak che em a tihna ang a nih hmel a, mahse broken heart khi dah kher bawk sia khi khianin ih a thinlung a tina te pawh a ni mai thei a, emaw an pahnih an lan dunna te thlalak te han dah ta se some places are not for me duata te han ti ta se nawn chuanin tlemin a an inthen leh dawn ta a ni maw an lung a va leng dawn tak em kan ti thei mai thei a mahse Khi caption zawng zawng kan en khi chuanin ngaih nge niang ngaih bet loh thei loh thil kha awm ve a ni. Eng leh khaw leh an inthen nge then loh tih hi kan buaina tur a ni lo ve tih tam tak an awm thin a. Ni lo ve a, mahse mi tam tak kan buaina tur a ni lo ve tutu te ang ai khan he mite hi an lo lak zawk ta. Mite hriat hlawm lo nia kan duh emaw duh lo maw kei phei chuan ka en ngai lo a mahka chu entu hi an nuai tel hi an awm reng a ni. An video upload apiang nuai chuang a nuai tel hian an en hup hup reng mai a. I views ah hian maw mihring nuai ka ti lo nia views ah khan han ret ke heng kai deuh pap pap mai a chumi ni vang chuanin eh mi ran mai mai an ni lo a mi zawng zawng in an ngaih ven a nih vangin ah tiangin Justin Bieber te chanchin pawh khawvel pum huap in an post darh huai huai thin ang deuh khan kan Mizoram tan chuan he mite hi kan Justin Bieber te an ni ve hrih mai nih chu. Chu chu hrethiam lo tam tak an awm thin a, chuvang chuanin mi chanchin va theh dak duh ni lovin eizawnna te a ni ve bawk a, chu chu kan lo hriang a. Chanchin thar ah pawh chanchin thar a puan tur ni tin an dap kual chung chung zel a lawm tawh aw, in in buai peih mai mai kan ti chuang lo a, an hna nia ka tiang deuh khan a pawi lo chin nia kan hriat ah chuan tiang khan kan han ti ve thin a, a pawi chin deuh te lo awm thin a, chu erawh chu a ni tina video han siam tak ah chuan a pawi chin te hi lo thleng ve leh zeuh thin a, mahrawh chu fimkhur takin hei kan hmuh theih chin kha khan han tarlang leh a ni a. Duati leh Duata te chanchin hi update kan zawng a, ni khatah pawh vawi hnih vawi thum te kan rawn update mawlh mawlh mai thei a ni, update kan hmuh chuan maw in lo ngaichang leh zel dawn nia Duati leh Duata fans te ho khan. Hmangaih deuh kan tawng a. Kan thinlung zawng zawng an hnenah kan hlan a, mahse anni chuan min lo hnawl a, min kalsan zui a. Theihtawpin neih let kan tum a, mahse a theih tawh ngai loh. Lalpa khawngaih takin ani kha min pe let leh rawh. Khawngaih takin min duh tir la, khawngaih takin keimah hi min hmangaih tir la, tichuan i thu ka awih tawh viau ang kan tih tak ngial pawn an rawn let tawh ngai lo. Ngatinge Pathian hian kan tawngtaina hi chhan loh? Pathian hi awm lo zawk nge? Tia mang ang taka kan awm lai hian Pathian chuan engtin nge min chhan le? Pathian chuan khai hmangaih tak ko let leh tur khan a thinlung kha ka va thunun thei bik lo. A chhan chu tu thinlung mah hi tihluihna hmangin ka control ngai lo. Nangmah ngei pawn min ngaihsak lo va, sual lama min kalsan lai khan ka hnen lama lo kir turin ka nawr lui ngai lo che a. I duhthlanna kalh zawngin ka lama lo kir turin ka nawr lui thei ngai lo che. Chutiang chiah chuan i hmangaih tak kal liam ta pawh kha i hnena lo kir leh turin ka ti lui thei lo va, a duhthlanna kha ka zahsak a ngai a ni. I hnena lo kir tura duhthlanna a siam hun kha lo nghak tawp mai rawh. Kei pawhin ka hnena i lo kir duh hun ka lo nghak tawp thin che ang hian a ti a ni. Lo kir rawh. Ka la nghak reng che. Ka thinlung chhungrilah hian i cham reng si. Dawt thu leng i phurh zawh lo avangin maw. I hmangaih na min hlan kha i ban tak le. Ka lei.